Tun chum video at chuan movie mu nom le pek tak mai Ladybag Meti hi thlera ngai thak ho na lo nei le don ang umyang Catherine le Alexander te chu lo in nei mekin a pasal tur ain Catherine hi ano pang fe zok boka tin anin nei na hi an ma ni du thu ni hau lovin an nu le pa te nor luina wanga in nei an ni bok an pani in kara hian in du na emo in mangai na pakhat ma om mi alo bokani zan alo ni chuan chhia hlo ana chuan Catherine thuam te chu lo hli sakin a pasal Alexander ron kal hun chu angak zuya reilo te nu Alexander po chu ron lut ve in anupui thar Catherine chu in chunga tom deuh top tur le pon lama chuak ngai hau lo turin thu apezuya Catherine chuan pon bo ruak thiang hlim hip nuam ati thin zia in alo hnial ve zau Alexander chuan anupui mutkor hak lai chu phel turati in ama tokmi alo le simi alo chuan khuma mu in an loi that zana chuan engma anti dun talawani atuk lama te chuan Catherine chuan pon lama adu ang thala achwa ve thei lai hun te chu ngai toiletin pasal nei nun chu sheom ati chan hle atan chuan chu in chung chu tan in ang chi anita ana chuan kai tho chinin engkima boy pui ma se ngai saktu tak tak anei lo wangin anun ero arwak le thung zana chuan Alexander pa Boris le achian dang te chuan London lama zin chwa churelin chumi nu chuan apa Boris chuan Catherine chu apasal lo mutsan lova lo ngai chang at reng turin acha zuibuk ana nen chuan Alexander lo lu hun chu ngakin ani po chu aron lut zuive maya zandang ang bokin amut kor haklai chu hlip tura ati nuwa banglam ahoi tira anupui chu khoya mutpui tumlam ain ama le ama chu ain something zok dai vel Catherine khoi vele mo afa paitir vel po hi achak thlot lo ni in alang tu kha chu Alexander chu khoya emo kalin Boris le Catherine te pani chau chuan tuk chuan an kil duna Boris chuan London lama akal don thule apasal po naman mo thak boypui tura chuak ani thuashila chuti apasal le apate ber omtalo chu swai taketi in pon bo ruak hip tura chuak ve ngalin nuam ati hlebuk atuk lama sofa amuthi lai chuan mi pathom engemusia in enfia tura avakal nak chuan an na thok chorme kho farm worker mi pachen khatte chuan chia lo ana chu ran sari zong shat nan phuar hlomin an lo khai vel ti amua anni ho chu haw ngalin ana po chu chwa zalen anita chuti vel lai mek chuan chung zinga mi pa pakhat Sebastian chuan engtine moni takin a hip tatlat mai ni anthil ti dan ten om takawang chuan warning pemol mol chungin a chwa san zuive mai boka in chunga chuan lutin ana kyanga chuan a I mai ta ruk deu Sebastian mingte chu azot zuibuk zan aloni chuan amu hil theitalo rei tak chung kho harle maltak ngai saktu nei lawa om ani awang le apasalin enga ama ati boksi lo wangin anun khwa chu a har to tak zet ani atuk zinga ana in wakai thole tum chuan tuk dang ang lo taka lo tho fel vek to in field lama kalturin alo in siam mek to zok ana chuan anpa in pon chwa khap tho chu alo shil shenon le a mase chu chuan apon chuak tur chu adal pha lo chiang kher mai Sebastian a thona farm field lama chuan akaltani zan alo ni chuan room kongka chu tu emo in ron kikin awa hon nak chuan Sebastian nge chu alo ni atir lama chuan kongka te chu kharnan ve tum ve sa soi ma se Sebastian chu lut luin anin fop zui ngal mol mol mai in thiam lo deuin antol son le deu dor china ma se topa chuan anar thei bik talo atuk lama ana in wakai thua tum chuan ama zan lamin Catherine chuan mi pa mutpui anei ti chu a shethiam halbuk an chhia hlo nu bak ina omve dang an om miau lo wang chuan Catherine le Sebastian te chuan tu mit mei ma veng hau lovin hunan mangdun ta char mai ni ana mang ang chuan pui thiam chu kawin pui thiamin athil ti mek that lo zia vel chila azil lai chuan lo boy su ti in akaltir mak
nikhat ana in ram hnuaia pa ala khom lai chon Sebastian chuan hmu in a pasal omlo laia Catherine nena an om dan chu simwa turin ana chuan acha vele boka Boris a London zin po ron ho in zanri an kil lai chon Boris chuan awain du ber la turin ana chu atira ma se alo to lo ala tam sia khunge an bo zo veka ati chuan ana chu angoi tareng mai a chan chu Boris a wain du ber chu amo nu Catherine in alo in zo sak vek to wangani ana chuan a chan a soi chuak ngam silo Catherine la in soi atum big box silo apa thin rim chu ana chunga chuan twanin bok wakin awa chua tir vel hial reivak lo nuwa chuan Boris po chuan amo le farm na thok Sebastian te in car chu cheve in Sebastian chu mutura vakal zuin zangai na nei haulovin asoi sata chiam maya room pakhata akhung sang zui makbok ina let le in amo hne na chuan nangpo hi engtin nge kati ang cheti hi kalarel fel watang ati chuan Catherine chuan BIALPA Sebastian chu chwa zalian sham turin aloti a Boris thinrim chuan abeng zui nok tuk thuan eilai te chuan Boris le Catherine te chu la in hau chhun zom zelin Boris chuan thinrim takin ruma alu sanzuya alut fel ta motia Catherine chuan kongkhar chu chera dawin Boris chu awak zui ta tuar maile Catherine chuan apasal pa e tura chuan tur alo tel ti na ni ana po chuan Catherine che dan chumak ati in a hlau le a trik po atingam lo ana chu doctor ko turati in Catherine chu Sebastian muturin akal zui ve ngal nal bok doctor chu ron thlengin ani chuan Boris thi thu chu aron nem nget ve boka apa thi thu chia tirani chuan Alexander chuan apa vuina chuan aron tel lo tur thu le ama Catherine a huat ang chi a apa po chu a huat ve thu aron soyani chumi nu chuan Boris a ruang te chu thalak puin tuar ve ni omang fashion mi hmuah chuan alang der vela ana ber atong chua ngam tlat silo wangle Boris chu kum upato lam thoha nei sa ani awang chuan tha ani ti lam reng chu tu man an shelo bokani thil thlen nu chuan Catherine chuan angai zong pa chu shwai lut le in an om dun le ta char mai bokani nikhat chu Catherine chuan Sebastian chu ahmangai zia shilin bia thudi ahlan molmola Sebastian ero omanuam thelo chia hlo nu ana chu atong chwa mai ahlawani Catherine chuan huai takin asoi chwa ngam haulo tur thu in alo nem thuai chumi zana Sebastian nena annu pakhuma anmut dun le mek lai chuan Catherine chuan pon lama apasal Alexander ron ho thom chu ashetamai chu vele Sebastian chu thukru ngalin khuma chuan engma thlenglo angmain achu zui at Alexander chu ron lutin alamen reng chan azota asakor thom chuan ati har thu in alo chang ngal chuti anin biak lai chuan Alexander chuan mi pakong shen chu mula in khoimi nge ati chuan Catherine chuan farma acharani thule ari zong shiat nana hon mai ani thu in achang fel le et Catherine chuan coffee te siam sakin an indun mek lai chuan Alexander chuan Sebastian nena anin ngai zon thu chu asia thule thla fel ngal wata in chunga tom reng to tur chuan thu apezuya chu vele Catherine chuan pon varanda lama athu ru Sebastian chu bashwai lutin annu pakhuma chuan apasal mulai rengin Sebastian chu abo zuita ur maile Alexander thinrim chuan kuthak tumin awa be zuya in swal chiamin Catherine chuan apasal Alexander chu athatle ta mak mai chumi zan lala chuan ruang chu ram hnuaya phumin asakor po chu anka phlum makbuk atuk jinglama chuan Sebastian chu nal taka in chein chung ko pa ber ang mai chuan talin akhosa vela ti boy tu emo mit mei ven tur an nei ei to lo wang chuan hlimle nuam ti takin hunan mangdun chin ma se ni khat chu mei che pakhat Agnes ti mingpu chuan ron mu in mi panau pang pakhat Teddy chu ron shwai bokin Teddy chu afanule Alexander tefa ani thu soin an bula cheng ve tura ron kal anni thu asoi nuale athu soite nem nge na tur le khapoimo zong po ane ivek thu asoi nu chuan Catherine po chuan
Agnes le Teddy te chen ve chu rem atilo thei tabik lawani chu wang chuan Sebastian ero mei chenu chuan do ta soini rengin athin rim hle a mention chu chwa sana farm lama chen le mai adu pha hial a engama ma hawin mi panau pang chuan ro sum te chu a kho mang ti hlawin alo hu phur ru ve em ringot mai ni in asian bo atuk zinga a har chuan Catherine chuan Sebastian fa pain arai ti chuin sha in ama muturin farm lama chuan avakal ngala ma se thlen ma chuan apasal ati hlum tak fa pa Teddy anu emoti a ngaina em tu chu mu in field lama chuan kaldun zui ta dain thingle sawaming te chu anin rin siak ta vela mi panau pang ngaina tu bulo om chu Catherine po in nuam ati hle chumi nu chuan Sebastian motor chuan kal le in uaina ken sak boka mase Sebastian ero alo lalung oi theilo hemi chum phei hi chuan Teddy khan in hi kalakata min chu sakmayang ti ka hlawani ti in atong chuak hial mo HUANGTAU BIALPA ani boka a BIALPA po hi HUANGTAU ve pangbal tak chuani thinrip takin ama Catherine po chu mention lama kirle turin alo ti mak Catherine in tukvera changa Agnes le Teddy te in fiam lai a thlir reng lai chuan Sebastian an ana azui lai chu mu in zui tuma akal laya lo ti boy tu Teddy te chu hau mok in Sebastian chu a au zui chiama ma se a ko kir zo thak lo a hau chiam wangin Teddy ril runa po ram hnuai lama alakal dai zui zan alo ni chuan mi panau pangte Teddy chu abo ti sha in an zawai chuan bo zon na chu thokin an chuak ta suaw maya Sebastian chuan tuiluang kianga ama chia alo thulai chu mu in adu am na awangin aril ru chuan luyanam thak dai mai te chu adu ruma ma se chung rila mishing na chuan adang thei ta sham in lama Catherine ana le Agnes te lungai taka anlo omlai chuan Sebastian chuan Teddy chu ronpom lut lolin ataksa avo ovek awang chuan Sebastian chuan Agnes chu blanket la a sintir ngal turin ashila Agnes ero chuan chia lo in thu apevel chu angai thei bik thak lo ti cha a in ti ve na kalaya chu tianga Agnes in thamlo le za lo taka atong khum chu ngai thei le lovin Sebastian chu achuak tawle ta hong mai athuam no te chu khung sokin kalbo dai atumani chuta achil em tu Catherine chuan dang le in anom dun theina tur ani phot chuan engpo ati zel tur thu in avon be thei sham in chung ale le nu chuan Agnes chu mutura cha in ama in Teddy chu alo boy pui mai tur thu ashila ma se amel le hoi hira tang chuan tumdang anei ti achiang hle si tukver chu hongin Sebastian chu alo tira Agnes chu amuhil ngeta mo tia an pani chuan mi panau pang Teddy mulai chu lukham mangin thochamin an uplum ta thak mai ni anti hlum nu chuan Sebastian ero akal bo zui ngal wangwang atuk zinga chuan ana chuan Catherine bula nunna nei to lo Teddy ruang chu mu in Agnes ashil ngal until ti awang chuan Catherine chuan in chirna emo poiti na pakhat ma anei haulo lain Sebastian ero in chirin atrap na sale naupang poi seilo nunna ala kawang chuan aswal te chu pathian hnena ngai dam dilin atong trai ta a atong trai zo nu chuan in lam panin chak takin atan le ngal in lama po chuan ril runa in Teddy pi Agnes chu alo trap zoya chuti line Catherine ro chuan dot la soi ngarin atho lima po thisa a alo omreng to thu asoyani nima sela doctor ero in makti riaw anei tlat achan chu mi panau pang ngonga chuan pem a omwangani chuwang chuan tual tha ani rin na aron piang tatlat mai chuti an soi ho lai chuan Sebastian chu ron lut lolin Catherine ne na an poilo khoi to zong Catherine in apasal pa Boris tura a hrai hlum dante apasal atha dante baka mi panau pang anti hlum dante chung zong chu Catherine in ati chan le anti dun chan chu an pahnia an om dun theina na ti an ni thu nen lam chuan aron puang fai ta vek mai le Catherine ero chuan apu na te chu konfi taka phahul thakin tol thatu chu Sebastian le chia lo ana te an ni thu soin
apu le tavek maya chia hlo pahni te in ngai zon thu sia athin rim apa Boris po chu an pahnia an tha dun ani thu soin athil ti engkim mai chu anati anga chuan apu le tavek mai nia ka thu soi hi anik lo ni chuan ana hian min lo hnial se ati nu po chuan ana chuan soi tur reng a shelo angoi reng mai ni chuwang chuan Sebastian le ana te chu thil ti chwal tu pu tluk ni in an pahni chuan an man zui mak bok tuna chuan Catherine po ina chuan ama chi a cheng to in ama mo ti saktu tur chia hlo anei to lova ngai saka mangai tu tur Sebastian a to bok heklo ama chuan manle kho har takin nunam hangta te kwal velin tukvera te chuan adak le ngot china stepa te chuan chuk chho sekin sofa te chuan chu in Sebastian fa lo piang tur apuma apai mek te chu achu le ngot chin ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sila video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mongcha mutuile vek ule